Good morning, students. Ratio and proportion consider make question number 10 thing consider to question number 11, 12, 13, 14 thing hi ang manin di no tung ve nga example mi taka in no ziranga ang mania effort in pek ka kaduni chuan thiam thlot lo te mo ngai dan ni thlot lo te kating ka chu soi lo turani tuna chuan ka in pui tu chu question number 15 ania ratio of ania question number 5 kan ti tang hian kan ti lo te po kha manin lo ti ve in tum do ni tuna chuan question number 15 kan inanga question number 15 chu nge soi kan inang the present ages of Liam and Ellie or Eli. The present ages of Liam and Eli are in the ratio 7:5 arantani chu Liam ale Eli timeng Liam ale Eli te tuna an kumzat chu asat chu ati mo ba se asat soi lo no re tuna an kumzat in khau na chu 7:5 ani ati chu Liam chu Eli na upati kan thatai ni ratio tangkan Liam ha kumsari ania Eli kha kumnga ani tina ni lo ratio chu unit atling lo ni chuan tinga ti la kan en liang after 6 years kumruk lo Liam le z chuan ti chumyong je chu tuna 2021 ania after 6 years chuan kumsang ni le som ni le pasaria chuan tinani chu future soi ni chu an kum in thlau na chu 4:3 lo ni don ati chu ama kan 7:5 ania kumruk alo Liam sa ton chuan an kumsat po kha ratio kha alo in thak ani 4:3 ani mo chu akumsat sei lo ko ti to kum li ania kum thu mani thei do ra phim kumruk nuwa ani chuan tuna kumeng zat ngi an ni zong ro aran ta ni chuan present ages atia tuna an kumzat hi chuan ratio reng unit ka chan ti don chuan ti tu ni unit ala chang thei lawa ala ni lawa chuan question number 15 tinga ti don ni lu te win ratio kha unit ka chan ti don ni solution let the present ages of Liam kumza tuna chuan b kan tianga ni ro second don ni chu ratio ka in da kan chan ti rong ti kha chu 7:5 kha Liam kha 7 ratio kha ni chuan b 7x kan ti x ka tel chi unit chang thei ta ni tuna chuan algebra arithmetic ani wang x ka manga ngena chuan k te po man thei helai x ngei ke fan tur tina ne fa number I kan da tina ni mai ni chuan chan u te poi mang thei p te alpha te poi mang thei ni I man thiam phot chuan Liam's b 7x years kan tinga tuna chuan kum 7x years ani amang me ka chuan chu ti ni si chuan and the present ages of present age thing ages kan man thei lawa pakhat chau kan soi wangin present age of Eli's b engeni meang Liam kha 7x kan ti chuan ratio 7:5 edi to chuan 5x years kan ti fela me don tani chuan question ha kan lut tlang don ni je chu Liam sakum chu tuna hian 7x ani yak chu akum sat kan thremi lo x song chok le chu ka thei don ni x sin 2 lo hu chok ta 7 2 14 years ti tani mai chu ding bokin Elia pokan an thei ni chuan ti hian ti ta ni kumruk alo Liam zat chuan kumruk alo Liam zat chuan ratio te ka 4:3 alo to do hati chu kan mang tang kai don ni tianga ti don ni so atianga he chu tun kumania Liam kum tun kum hi entala 7x itianga kumruk nuwa kumezang ani ang Liam hi tuna akum tang engebel tu tu natin ka ti kherang so after 6 years ati kumruk alo Liam z chuan tuna kum 7x ni thin kha Liam's
age equal to tiang 7x tu ni thei to lo to ro tuna kumli ni chuan kumru ka lian chuan kum somi don kumazangi bel kumru kan bel chuan 7x akan kumru bel be tu ni 7x plus 6 years rong ti to tan hi liama chu kumru nuwa akum zat tu tingani maya chuan eli kan ti lenga elis age equal to tiang bokin tuna 5x kha kumru ka lo lian ni chuan 6 kan bel don tingani chu mo harmi lo ni to cheng li ne ya cheng som nei tu ring sang bel ngai tiang to khani chumi ni chuan ina ti ta ni therefore the question khana du ta ni kumrukan kumsat ka heto kumruk alo liam chuan an kum ratio chu ti ka an kum ratio ti an kum zat a soilo an kum ratio chu 4:3 ani ati chumi zia chu kumruk liam to chuan 7x liam a kum ani a is to 7x is to 5x plus 6 chu ani ngetluk don ti ka 4:3 luk ratio chu ratio ka da khat 4:3 luk ti nani chu chuan ta hian ratio chu fraction a ka chan tira ani lo pon hei hi tin ka thak thei pok ani which implies 7x plus 6 is to 5x plus 6 as 4:3 ka thei ti khan proportion a ka chan tira ni ai proportional la ka ti ai luk ti nani ai proportion chuan formula kan nei a product of extremes hei la hi multiply to equal to product of means kan ti ka chuan we know that hei kan hriat to ni wang we know that ti kha chu kan hriat to a ti na ni product of extremes is equal to product of means kan ti to kha a to pani puntir chu alai pani puntir ne nang reng ti to kha ti chu extremes kan lang 7x plus 6 product to multiply tram hi ni to wangin tian into 3 is equal to 5x plus 6 into 4 tikini kan hei le 3 pon pani ka extremes alai pani ka means chuan ta in that is ka tianga thu kha equation a ka chan tir which implies tinga 3 in ka multiply do na tian tram hi ni wangin tram ka te multiply jo na pani multiply to 7x into 3 chu 21x alonia chuan hi chu plus ania tenga 6 3s are 18 chuan 4 in a punti lenga 4 5s are 20x plus 6 4s are 24 non tani chuan kan huang hian left hand side at 21x oma right hand side at 20x oma ni tram in ang ani x le x ka chuan number pa ngai kha constant tram kha 18 le 24 chuan an hun ka thak don ta ni 21x to left hand side alo ma wangin kala zia kanga chuan aron phei ve tu ka 23x ni a plus ania minus 23x aron changai dinglama om thika vela ma karon da khana sign ka thak ani chuan dinglama hian tu nge lo la om sai 24 alo oma sign po plus ania 18 aba phei vele a minus 18 ania chuan 21 atanga 20 pai chu x ania chuan 24 atanga 18 kan pai chuan 6 lo chokani chu x luk pui ka hriat to wangin an present age he kan ni ro se ka ti kha min zo ta question khan kha ka song thei ta ni therefore kamang to chuan ti ka ti do ni hence ka clip to ni present age of liams a tun kuma akum za chu tianga 7x di thin kha x aya 6 ini to wangin 7 into 6 chu 42 years liam chu kum som li pan hi mi ani a chuan present age of tianga present age of eli kan tianga present age of eli equal to eli still at eli hati sorry 5x aloni 5x chu 5 into 16 along le ma ya chu 30 years ni kum som thum ani
no pangte kha kan no zelo ni hi hei 42 le 30 ani o li ma chu kum som di pan hi li chu kum som thu mani o chuan idu chuan improve thei ni hi adi nge dik lo en tinge ti kha question khan azok na khan tang kan proof chinang o tang ba hin in check ve thei ka ti to kha o proof ti chinang o kan proof ton chinan ni a question chuan ti na ti ni li ma chu tu na kum li ma le eli kum ratio chu 7:5 ati question chuan ti na ta a liam is to eli chu enge question khanati 7:5 ati alo ni rengem liam ma chu kum som di pani eli chu kum som thum chu omje chu kum som di pani divided by kum som thum fraction chu ratio ti na ta o chuan cancel chuan 16 oh paruk mun nga som thum paruk mun sari som di pani chu enge chuak 7/5 adikem ratio an jani chuan 7:5 para chu kani iti dik di na ni chu oh kaka mani le mani kha in check thei ni oh ma chuan in lo ti ve nga ka kal kan tak te ho pu kha nang ma ni ni thiam ang in lo chaw tur ni chuan nang ma ni phone in pek ve lo chuan mathematics si chu tiang in a thiam ngot thei lo ni chuan tu na ka ti dan ngai tu na zong te kha mang tum la thei top chung che oh han le